tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ole tun chum video chuan American film munom tak mai chuda bon ti hi tokim taka thlira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang upmiang elen hi nula kumsom nia upani in thau hlau lua tukna anorexia anti chu vein hei wang hian college po kalzum thei talovin aban san to ani ama ang thowa eile in lam ti chadu haulo chu awanga chirna men lova chir honen chuan therapy nei ho chin ma se elen chuan a hlok pui haulo thunga abul vela chengte tan po a po theilo khopa in khar khip tlat chin ani awangte chuan inpatient program achang po a hotir top ni in anushon suzen le unaw nulemlem keli tenen chuan an cheng haule taren rona elen chuan athil e calories te chu chiar kau zelin thau chu a hlau em maya keli chuan hadam taka oma chataka thil ei to te chuan fui ve buk ma se omzia ero anei ri haulawani anushon suzeni po in eleni nunzia chu mang an thak ti tak zetin ari na apun bel thailo phei chuan ashing tonu bula da mai te chu adu rum to ani thil chete po ei hlekse elen chuan athil ei ang hu chu pai chhuale zel tumin chan alave tlat zela chu chuan anushon suzeni po timang ang tak zetin hetiang lama doctor thiam chungchuak tak Dr. William abula shwai mai te chu adu to ani keli po in elenitsu athei top chu a fui phurin mishing nun phung pa ngai anga anun le thei chu adu sakpui hle a mahse elen eroin ama chuan diglauna a om a shi hau lova shisele chakcha tokin a in ngai ve tla thungani keli chuan aril rut chu min tumin beidon nan talpo doctor dang chu mole shim tura angen wang chawin atuka chuan eleni po Dr. William Beckham nena chuan a in entir ve ta shamani suzen chuan thil omzia te chu shil zungin eleni shing tunuina depression ane na sachin dan te chu a shil vekani Dr. William po in eleni chungun taka endikin a hnung jang ru thai mai te chu mu in adin mun chu chalo atingei mai elen eroin ka chawe kalom hetia om hi kadu dana lom ative ma umai boxi Dr. Chuan hetia ngai omreng chuan ithi hardon me alawania kan inpatient program a ron lut vela idam khochuak le thengi yin karingani ka ruk chungun takin kan vilin kan en thladon chuwa chuwangin itan pu acha ang atia elen la chuan inpatient program danga lule chu she ngoi to in adu lo to viawani mase anushon suzeni eroin atana chaturani ti chu mu thiam puin lut ngei turin adu takzet heng hun chung zong a po hian ngai sakman lo khopa apa chu abuai wangin eleni chu alung ni lo hle a hei wang hian amata na chatur Dr. William a inpatient program te po chuan alu dula hulhual phani mase alai zonu keli chuan zom om taka kal ngei tura afui sau china wangin atopa chuan adu ve ta shamani ti chuan ama ang boka thau hlau em engma e in mu man lo ve tho midang paruk te honen chuan om ho don ta in patient zinga pakhat ana chuan phur takin alo dong sunga chu muna om ve tho baleden sar chatak ni chen liuk po in alo lom thiam ngei mai elen le ana te baka pearl te chuan room in chom donin liuk chuan in chung te chu afan kwal pui zoi boka andan le don chang te baka anhun mandan chintlang pui te chu ashil shebokani impatient ho enkol tutor nurse lobo chuan elenit chu a phone lak sakngal pangin a strict milk her mai parli chuan vitamin A chata anri na ti pun chu tlaklum na le point score na chatak ani tho soin chu A chatte chu apoi mo hle thu asoi bokani tin mak vede ubok chu anthil A te chu an pai chu angal mai lo nan ti in thilan A changa minute som thum chung chu bathroom man phal sak an ni lo bokani zana Dr. William chuan eleni chu ron lo in
a chung te ho zong ne na psychotherapy session nei pui anu thu shilin akal san zuile maya chu vele thau hlau elen chuan a thau lo nan ti in exar ala zuile char mai bokani atu ka chuan Dr. William adu ang yin eleni chung ti ho po chu psychotherapy session nei tor chuan anron kim ngei mai mahse apa ero angai te boka boile in aron inlan vele talo vane thak takin ashing to nu ero akopui patil nen chuan ronkal hlovin afanu eleni tak sacher tak amu chu atnu ka ul na sangei mai ti chuan an thil tum chu ti chanta in eleni chung le kwate ho chu ama hovin an chubia chop maya anu le anu shon tela chu in khak de fek ringin an thu a in mu thei hlol lovani an thu soi changa langchiang ta mai chu thlasom pariat malama khachuan eleni hi ashing tunu bula acheng char china mahse anu chuan abial patil nena cheng dun turin eleni hi akal bo san ta dai mai ni keli po in alai zon nu eleni din hun chalo takawang chuan anun po chu adu anga a enjoy thei chin lo thu soyin asal tan na ata chu zalenin nun phung pa ngai mangve thei to se adu pui tak zet bokani family session an nei zo nu chuan eleni nu chuan poi ka ti tak zet mahse tu na ri chuan kakawat la turin ka enkol theri lo chi ani ti in afanu chu akal san le ta a chu chuan elen po tin tak zetin a in ngai tua buai na sat pha nge mai anzinga me che pakhat megen chuan nawa pai mek thu puangin midang ho zong in an lompui lain elen ero amut ala dik thei me ulova nun thak hlel na emo dam chak na po nei to lovin ashing nun zin kong zo mek chu zo thuai achak let ling to zo kani liuk po in adin mun chu a chalem lavani ti chethiamin cho phur te chu hantum ve bok mahse elen ero in a betui tampe hau lo thung a hnuah ero a khosak dana wang chuan in thiam le chia silovin ngai dam dil turin liuk ka ruma chuan akalta a liuk chuan ama ang thowa thau hlau engma in changam ngai lo ani ve chin dan te chu shilin enkol na chatak hnuaya ma ason chak dan te chu ashil boka chuti lai tak chuan eleni chuan banga alem ziak chu mu in liu ka chuan hunrei to taka changa a fen ru kol ani chin thu te chu ashila chu chuan eleni po enge moti zong takin ati hlim hle ani mahse mak tak mayin kan ti donem ni eleni ri na chuan pun lam an pan thei reng lo maya pun chu soilo an hiam tul zo kani nurse po in warning pe in itak sa thau om to lo huna me chuan atlai lu tuk to donania o atia mahse chu chuan elenia ero thuwa soi thuiwak lem lo thungani liukan chocolate pek te po chu eidu lo chakin ri bel emo thau bel chu a hlau ringot mai ni Dr. William po in eleni chu chataka ngai sak chhun zom zelin ma ason nge the nan the top a chwa chin lelama elen le liuk te po in nim nai chho so to hle in liuk ka phei chuan zanre ei chwa puya te asom ta hial mai restaurant nuam taka chuan chol dunin liuk ka chuan zu te chu order velin ei tur lampo order nem ngang mai mahse elen chuan tuyati lo wang po ni lem lo thawa hlau awang chuan a in changam hau lova ke khat vel lek bak a ngam ta hau lo mai ni chuti lain liu kanena an chuak dun chu hlim hle in a roommate te bula po soinuam ati tak zet Dr. William po in a patient te ho chat chwale vek thei nan chuan a thei top chwa chinin engemote ati puina sa chin hle a eleni page chu vilngun deuh bikin cigarette po anin po thak sakjing malmal chin hle Dr. William chuan anuna beidong lo turle thil thim lam thirlova malam pana a lam zong chau thira thil ngai to chin to tura cha in chu chuan eleni po atizia chauviau ni in alang biscuit te po vengam to in anzinga naw pai om chun megani naw pai po chu kar som pania upa aniveta chu wang chuan an hlim tlang ngei maya alom nan baby shower te chu ne yin nuaman ti tlang hle zain an lam hova
liuk le elen te phei chuan nuam ti fal hle in anin beng berek sang zui dai chuta liuk chuan eleni chu adu thu shilin fu atum tamai elen po chuan anial bik lem lo mahse hnuah ero in ngai to achuak thut ni om ang takin kar thum chau kan la in sia ti in an om dan chu adu lo thar ta thut mai liu ka chuan ilem ziak te achang khan ke chuan ka du na che arei to alom ati a mahse chu chuan eleni ri ru chu ne zo tangang chuang lovin akal san ta dai mai ni chuta elen chuan a cher to zia shelo lek chuan thau hlau tak main akhuma te chuan exar ala zui le char char mai bokani chuti lai tak chuan megani je thom sha in anwa pan ngai nak chuan thisen bonuaya bathroom chhuata alo chap hluam hlom lai chu an muta ani alandana chuan megani thau le ri bel hlau lu tuk pheng chuan athil lem to sa ho te chu alo in kom luak le china chu anau pai chuan hua in achiat phata ani chuan eleni po ngong na hle in engma e in le du talo Dr. William abula po chuan dam thak hlel na chan tur hi kanei ka shelem lo ti in abeidon zwal phatak zet Dr. William chuan thili eimu mal lo wangin itak sa shisel na hian hiam lam an pan zela hetiang rengai om chuan feeding tube I manangai to ang atia chuan eleni chu tilung oi lo hle in achuak taw na sa hong hong nge mai inpatient treatment house se chu chwa san tum zuin a in siam zui ta buan mai ni akal ma in liuk nen chuan in mu in ani chuan kal lo turang enin ka ke hi lam nan ka mang thei to don lova chu wangin min ti phur tur le dam chan tur hi kamamo ve tak zetani atia eleni po in liu ka chulai na thle ma se chwalo pha nan ero manglem lovin achuak lui ta thawani stationa aom lai chuan thila eimu mal lo wanga chau thutin ni khoshilovin atluta me shat lo te chuan boy puin engtin tinimoni an chan him theita shamani ashing tu nu chu banding le ngalin ani po in chutiang din muna afanu alo mu chu lainat le hle in alo tra khum chia mai zanri anei holain anu chuan Dr. William an aron kola idam rei arin to lo thu te aron soya e chuan mi pakhat liuk ti mingpu po in biak che adu takasin adia chu mi hnu chuan afanu eleni hena chuan ngai dam dilin hetianga I om chan hi keima kani naw kanei zo hnu khan depression kanei na salutuka chu wang chu ani hetianga I om na chan hi ti in a in thiam lo ngei mai nima sela elen chuan in thiam lo na tur a om lo thu soyin a hun man me ka chuan a thiam lo na a om mi lo thu shila mahse anu in thiam theilo chuan ti dan kong a om ring thlatin chatura arin le shiat ang te chuan ti in eleni chu naute ang maya pomin naute hnute nek na bur te chu nek tirin a oi mutani zanlaye eleni chu thawin pona ate chhuaka atak sachak to lo tong khong to nen ni khoshilawatlu in atluk hnu chuan suang to ana mumang deuh reuh nein liuk nen chuan thingkung zara chudunin an lo hlim ngei mai chu mi hnu chuan liukan apek mei hol chu ei zui tani chu vele ni khoshilawa atluk mek na hmuna tang chuan ron har chhuakin in lampanin a hoding ta ngala anu shon le alai zonu te chuan dua takin an lo boi som bokani hemi hnu hian elen po in ngai tuana thar chu puweta in mason pui nge tumpen ponto tak mayin avoi ni nan Dr. William inpatient treatment house lama chuan a in pulot le ta ani ole eng po ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole